Ole senior department zilai zong zong te ison hingin chi bai ka bu ka cheu boindia zilai pakuna kan zir dona chaldi ma sa khan zilai pasarina kan zira zilai pariat na ero hi chu en non nani wangin angai lava boindia ero chuan zilai pakuna abrahama chet latnaram chungchang kan zir dona abrahama zinkong tipotila kan soi solom love pathian in a hruai dan te pathian in a hruai chhuah dan te le an om na hmun hrang hrang te kan zir dawna ngun deuhin kan lo ngai thla anga tha awm e abrahama che tlatna ram pathian thu chiar tur hi genesis bung som pakhat som pani som pathum som ni pakhat ni ni le ni thum thu aron da kan lo enanga tha awm e bible atangin ti chon zirlai na min ko hmu tum hi pathian in min ko ranga kal mai hi mal som don na ni a kau la ang lawa kal chu chet sul na ani kan pathian thu a tunge pathian kau lo na anga kal kan ti chuan zona ani pathian in ninavi khwa thusil turin ati ma se adu lo wangin tlan bo tuma achunga chiat na alo thleng ta ni ti kan hria chu wang chuan pathian min kauna zona hian huai sen taka pathian tri chunga kan kal mai kha a tha chu chu pathian mal som don na ani ti kan hriat a poimo ani no pangte po pathianin kan no pan lai tangin min hria a rong bol turte ko hran en kol turte missionary turte thusil turte le zai rong bol tur min kauna peng sang sang a oma chunga chuan pathian min kauna zon te kan hriat thiama pathian min kauna chang thei tura voini tanga kanin buat se angai do na ni pathian hian nung mai mai turin khovela hian min da lawa chan le awang nei vekin khovela hian min da ni ti chuan abraham pa chutera ani a u nau te abraham khan u nau anaya chungte chu nahorate haranate anni tin abraham ming masahi abraham ani lawin abrama ti ani thina a om zia chu pasanga tinani pathian in mala soma chitam tak thla tu turani ti a hrila a thu thlung poimo tak ser tam thu thlung a pek trumin a hming chu pathianin abrahama ti na thak saka a om zia chu mitam takte pa tinani genesis bung som pasari changa tanga chang som a khan chiar tur oma kalai khalo chin che la ser tan thu thlung a pek trum khan a hming abrahama ti chu pathianin abrahama ti na thak saka alam dan chu inang deuh renga maro chu a om zia a tang dei ni abrahama ti kha chu pasanga tinania a hming masaka maro chu pathianin ser tam thu thlunga pek truma a hming a thlak sakna kha chu abrahama hama ti lo ni ta a om zia chu mitam takte pa tinani ti chuan abrahama che tlatna ram hrang hrang kan ziranga pakhatna chuan ur hi abrahama omna khuwa pathian a ko chhuat tan na khuwa ani a pian lem burna ani kaldairam euphrates luin persian tuipui a fin na bul lo ka omania tunlaya irak kanti saddam hussein ate khuwa kha ram kha khami chhim lama dikar dhiqar dikar biara om mani tel el mukayyar ti ani ahming hi Assyria le Babylon ho thla pathian Assyria le Babylon ho in thla pathian an thla kha pathian an bethina chu chu urim
ani a chumi atanga ron phua chu an ron chuak chu ni a hming kha Asuria le Babylon ho thlapathian hming Urim ti atanga Ur ti khuwa khalo chuak ani a Ur khuwa rom lai hian Abraham chuan nupui Sari ani a ma se Sari chuan fa nei theilawa a ching an tiang khan a oma ti chuan Haran alo lang le a Haran ti hi Abraham a u nau pa Haran a hming nen khan hriat pol a ol viawa chan chu a hming ein ang chia ma se tuna kan soi Haran khuwa hi chu khoming ani a tunla chuan Turkey rama San Yurfa anti khuwa ani tuna hian Haran khuwa hi chu lawm renga ma se Haran ti hming aputo lova San Yurfa anti khuwa khu ani Ur khuwa tang chuan apa tera hawin anaw Harana fapa lotate anupui saritenen Mesopotamia rama Haran khuwa an lo thlenga Mesopotamia pai hi chu history ate pokan ziranga civilization ro pui tak man lai khan an lo nei to a chanchin ro pui tak zirtur awmani heta hian apa tera chu thita a heta nom lai hian Haran anom lai khan a thi a ti chuan Abraham chu kum som sari panga mi lo ni to a ma se pathianin ram mala en tir tur lampana kal tura ati awang le chiro pui taka siam adom awang chuan Haran khuwa chu chuasan le ta ni mihring dana chuan kung upatak upapol member jinga ma tel tom ani a kum som sari panga ani to a ma se pathianin ti tur ala pe a ram ala en tir tur ram ala pek tur lampana kal turin pathianin kum som sari panga ani tulama khana kautat maya chiro pui tak thla tu ta na siam atum wang ani ti chuan Haran khuwa chu alo chhuasan ta ani tin pathum na chuan kanan khuwa kanan ram alo lang le a kum som sari panga lai mai Abraham chu Haran atanga mel za thum zeta hla kanana chuan pathian kauna chang turin aron kalta ani pathian in tiam ram kanan chu aron thleng ta a sekema omhun an khuar masampera chumi atang chuan Bethel an kala ta chuan mai cham siamin pathian abeta ani hei hi Bible in ziaka chuan Abrahaman mai cham siam masakber voi khatna asiam masakber na ani ome Bethel ti hi pathian in ti na ni a Bethel ti om zia chu pathian in pathian chen na ti na ni kanana chuan an hena pathian aron in lara eram hi I thla te kalape ang tin Abraham aron bia ta chuan kanan rama chuan tram alo tlata ani tram atla ka wangin ai gupta rama an tlan chele a kanan rama tram alo tlak ta ka wang chuan ai gupta abu ei tur tam tak awma wangin chumia chuan an kalta a pathian kauna pialam thleng akalta ani ka chu pathian ya hruai tumna ramani em lova an mani rem rot te polo ni mai thaya chan chu anu pui sarikha mel thatak le midla tak mai ani a ai gupta mi telaka kanu pui ati chuan an ti hlumanga ama Abraham kha ti chuan anu pui chuan nei sak dei alawa chu wang chuan ka fanu ti in do tin a soita a chu ti rual chuan Abraham hian dot pum hlumero a soi ani bik lova sari hi Abraham pa tera khan bidang nupui dang anei thauta Abraham pa tera bidang laka fa pamun du sang kan tiang chi hi ani awangin afarnu po
ani thau bok ani nga tinge a farnu nu puya ni kan lo ti mai the tun lai kho vela chuan mani lai chin hnai nu pui pasale nei hi thiang lawa kan nga ya ma se heng hun lai hi chuan pan an mani lai chin nai an u nau te an nu san la kan fa te kha nu pui pasala lai chin nai kha in nei an la chinga hi po hi pathianin ala phal saka tin mundang apo lota chungchang apo lota khan afanu te pani amut puya ti kan hmu'a ta chuan i afanu te atangin i athakal zela khan ron pianga tin isakapon alai chin hnai nge mi nupui aneya kangte kha hriat tur om nuala maro chu anu zela kha chuan mosia pialama kha chuan mosia lo langa mosia hun pialama tang kha chuan leichin hnai unau nupui nei kha phal ani to lowa amaro chu heng hun lai hi chuan leichin unau leichin hnai tak an mani unau te nupui nei kha i pathianin ala phal sak ani par amaro chu abraham hian ka farnu ati pon anu puisare kha ka farnu lo ti pon se thudi ka soi thawa chan chu anu son laka afa anu son laka fa nia a unau nu thawania chu ti rual chuan a unau nu nupui nei wangin anu pui ani thawa a farnu ani thawa chu wang chuan anu pui anga soi lawin a farnu ani rang zon khan abraham hian a soi thung ani abraham anu pui ka farnu ati awang khan ai gupta lal farol chuan nupui tan alo nei sakta a mel thanga nganiang ai gupta mi ho kan mel than lo ti hle mai ti chuan pathianin faro te chung ko chunga hremna a thlen tir ta faro chuan abraham hena abraham kha chu achala ka fanu ani iti awangin kalo neya hruaila kal dai rau dot min thila wangin harsatna kan to kan itin abraham kha an khuma ti chuan ai gupta ram chu an chu san le ta ni ka ta khan zirtu a oma pathianin kanan ram malen tir tur lampan turin atia amaro chu mihring rem ruat na lotel ve ai gupta rama an mani ro man na in pathian ro man na ni lawen an kala ta chuan harsatna an to pha ta ani chu wangin pathian rem ruat na hian kan tel ve lawa pathian rem ruat na pom thiama a zom thin mi ti kha an hmu yingila pathian mal somna an dong thin ani ti chuan hebron lo lang le ai gupta atang chuan kanan ram an lo lut lota ran pu te le abraham ran pu te in kara in ti thiam lo na alo oma lota hi abraham wa ani ti chuan an khosa hawa kanan rama khan ta chuan lota mi te le abraham mi te in kara in ti thiam lo na a oma chu tui thun chua anin chu wang ani ta chuan abraham an du thlang turin ati an in then kha chung ko ni kha in om san mai kha abraham khan tha thria ta wangin lota hnen a chuan du thlang turin ati lotan ti chuan lota chuan du thlang ta jordan phai ruam a thlanga tin abraham an hebron tlang a thlang thung boka ta chuan chung ko nirang si khan anom sang ta ti chuan hebron a hen rei tak an chenga lota te hi sodom le gomora mun khan omna tura a thlan ram kha ni ta chuan pathianin tu avantir ko mangin ava roi chuak le nge ani ti chuan abraham te chu ta hian hun rei tak an chenga an hun tam tak helai mun a hian an manga ti chuan parukna bir sheba ani abraham chu hebron atanga chimlam mel som ni ala bir sheba ti mun a khan kalta bir sheba ti chu checham na tuikhur ti na ni hemi hmuna hian philistia honen in remna an siama eta hian kumrei takan chenga ngaron ti philistia honen in remna an siama
Philistia hui Bible a hian Israel te hmel ma pum hlum an ni a Davida hun lai te I Samsona hun lai te ka hun lai zong zong po khan mel ma kum hlun an ni maro chu Abraham hun chung hi chuan Beersheba an om lai hian inrem na an siama kem hunan om lai hian Pathianin Abraham kha fia adua ta chuan ifa pamal nei chun isaka kha katang hlan ro ti in Moses nen a thu zu pe a ti chuan Moses chuan Pathian ina ti dura pe kha rin na nen hoisen takin Pathian ina mo phurna pe kha ti turin a ke pen maya a fapa kha Pathianin lan tura ti chuan hlan atum maya a thu ina wangin Pathianin lai hmuna hian mal a soma chi tam tak thla turin thla tu ni turin mal a som non le ani maro chu isaka hi chu a hlan man lawa atilhum man lawa hlan ani chuan mai chama khan ran kha ti hlum tur ani a chu tiang chuan a fapa kha ran anga ti hlum turin Pathianin lan turin atia mase a fapa kha ati hlum man lo na chu a thinlung khan Pathian hena a hlan man ani chu wangin Pathianin a thinlung a hmu saka maltam malasom na sa em ani a to bera chuan Hebron Abraham chu alo upata a alo upata hle a Hebron a bok akir le a eta Hebron anom na masa kha kata khan akir le a hetha thla hitmi Hebron anom la hian hetha thla hitmi Efronaram kha sekel zali in alaya chumi hmuna Makpela pu ka chuan anu puisari chu an phuma chu puk chu an chung ko thlan ro tan an mangta ani thlan ro ani chuan khalai mun kha Efronaram kha sekel zalin Abraham an aleya chumi hmuna chuan an chung kwa boral piang kha an phum ta thina ta chuan Abraham a po hi helai hmun an om lai hian anu puisari hian a boral sana ti chuan helai Makpela pu ka hian a phuma an thla kal zel Isakate Jacobate kang ho thla kal zel kha an thi nu a po khalai Abraham an sekel zalia pu ka lo le rama lo le khami puk Makpela pu ka khan anin phum zela Josepha te thlengin chu wang chuan helai chung hi an chung ka ta na chuan chung ka tan di la tun lai Israel te thlengin an ta na mun chin chiat lak mun poimo tak alo ni ta ni ti kha lo sheta ila thome chu wangin tun lai kan thlan ro chu baptisma hi ni a thlan ro ani chuan kan thla tu te Abraham apo eta sari tangin ama Abraham a thlengin helai thlan a hian an lawin phum thina chu wang chuan ini po thana kan in phum ve na chu baptisma ani awangin kan thla tu te kan mi masa te kan mi thiang lim kal ta te po tui baptisma phumin an lo oma chu tiang chuan helai Abrahaman saria phum na mun an thla te thlenga thlan ro anin phum thin na kha kan ta na thuthlung kan vazom na baptisma kan vachan na tur ta na entina ro pui takani ti kha an lo zir chuak ta ila thome kan thla tu te hin phum na kan in phum ve poimo ni ke chuan zona hi zona zo mai thu fing te bung som ni paria chang som ni thu kha voina kan zin lai thu von ani a hi lo chiar chuak ta ila Bible atangin thome zona pakhat na Abraham pa ming tunge tu tenge a u naw te ming Abraham pa chu Tera ani a ti chuan Abraham u naw te chu Nahorate Haranate ani Abraham ming om zia nge ni engti ka tangin nge he ming hi lo putak Abraham ming om zia chu mitam takte pa ti na ni a ser tan tu thlunga pek tumin a ming hi a thak sakani Haran atanga kanan khamel engzat nge kumeng zat ani nge Abraham akal
kum samsari panga ani in Abraham hi haran kana na tengin haran nakala haran na tengin kana nakala ti chuan haran le kana nin ka rimel zathum zeta hla ani khoilal bulagi Abraham an dot soi eng wangin nge ti kha zona om le a Abraham an dot tu bulang ya soi kan ti chuan ai gupta lal faro bula ani a eng wangin nge dot soi ti chuan kan zirta kan khan kan upui ati chuan ama kha an ti hlum ma hlawa an ti hluma an upui khan nei sak dei hlawa chu wang chuan ka farnu ti in a soi ta thung ani kan soi tak kha kan shreng ome kan shreng anga tha ome an upui ni boka farnu poni tel boka ni sarikha khoi ange sarian phum na mun chu Hebron ram ma ani a hit mi Efron ram Abraham sekel zalin alaya chumi ram a chuan puk a oma puk pakhat a oma tu chu makpela puk an ti a ta chuan sari chu an phum ta ni le ti khan kan zirlai kan zir zo le ta ngai nom hle mai ka le lama hian Abraham a thate kal zel an che tlan ram kan zir zel dona ngai nom chho don cheu ni le voin kan zirlai te galpan kan za ta na man min som sak ro se amen